le boina chuan video thar nei ngal lo le le ta August ni som pathum ani a August ni som pahnih sorry ani a hi boin video a chuang kar le lama market engtinge aw mang ti forecast le kar masa marketing develop dan le kar masa kan forecast in play out dan chung chang ve kan soi do ni chuan tuna i telegram group chung chang kha video ma salama han lo comment ni no mai telegram group hi athar ka siama description a hian link ka lo danga chumi chu adu tan join theya du tan I chumi a chuan educational content I toite te tele trade ideas te mosing na ni lo in trade ideas kar lak lawa marketing din gain weekday sami tan ani deuh ber chu chuan weekend a in video tian YouTube lama kharon siam le thin ha chumi join ni nam chuan description a han in lu tanga telegram a han lo join la ani deuh mai chuan dik soi hi kan en leng hala dik soi hi kan hung hat ama kan soi ang thoin kan soi non lenga tir heta en range kan nei a chuan kan range ha kan break out da chumi sell side liquidity kan ron la ta ni karma sa kan project a kha chuan kan hmungin sell side liquidity kan la chuan hemi ta hian weekly supply kan ne weekly supply chunga daily fair value gap chuan chumi chu karma sa kan englo kha kan soi photanga chuan kar le lam projection chu kan soi don ni karma sa kan hmung khan china weekly kan hmung khan weekly supply zone a kan ma chuan chumi chu daily a fair value gap an ta kan hmung hian hei chu 4 hour ani daily a chuan ta klar hri lo mai la 4 hour a ta higher low higher high kan siama chuan market kan display sa hemi entry chung chang hi chu kar ma sa ne video a khan kanon siam a chumi chu in lo en le do le lo en le do la in zir nan ma se kar ma sa video ka siam a kha chuan ta kan break a hian ka bei sei dan a kha chuan pullback kan nei nga bearish order flow kan chhun zom kha ka ring ta news ma se chu kha kan forecast an ta ma se chumi chu kan hmu lo ta kan hmung hian weekly a friday a kan pusha monday a kan be se da ha chuan hemi fair value gap zone a hian kan pull back a bearish order flow chhun zom kan hmung hian a low hi kan break zo lo ni tro chumi om je chu monday a han downside kha kan hmu lo ta kan chuan a chung zo in hei ting an break chho ta zara chuan monday a chen trade kala chumi trade to break even yak so yan lawa I wa chan chu wednesday thursday friday a exam kan ya ka buai ngal zara chuan ma se thursday a trade nal deuh ma chumi po chu kan soyang khami kha kar le kan projection kan sa kan projection ami kha chu ni deuh mai ta chuan order block tung chang hi kan soi zuai anga friday kan trade kan soi phoda friday trade om thai le hei I het tianga monday a tian range a tianga chu ti lau zong zong an soi ngai thla thiama friday a emo thursday ha main news for example cpi fomc interest rate te nfp te kan nei hian kar tir hi liquidity build up nan a hmang thin ani chu kan se thiamai liquidity kha kan soi to liquidity kan less kan soi le thu thong hai tu na po equal lo kan ya liquidity om je chu I dollar hi alo bullish don ta tuna po hian a chho don ta a chho gut lo nga tinge heta hemi lo hi ron take kher kan di zon liquidity khadinga kan soi om je zon ta hian keni chon kan buy order kha buy metai la kan buy nga kan buy thai mai mo hemi order flow hi ma sei big institutional banks te khang how big players how ani zu khang how kha chuan for example hei ta po order block kan ne order block ai anon buy ngati an buy ve mai thei lo kan ti chuan an ni chu big money ni an trade na paisa ha lian lu tuka order an siam zung zung thei lo ni an order pair tur khan om zia chu
buy kha an met ve ngot thei lo mo order fill tura chumi om je chu liquidity chu both sides ami ha anon la pho thin ta order siam nan hey example apo hemi break a intinan tian na ron chuwa hemi break a hian short tam tak an nom nga chon kang hau short zong zong kha empty na nan mang mo chu tiang chu ani mai all samsung chuan chuan Thursday a trade kan nei hi hemi sell side liquidity tiang kan ron la ta hemi dxo hen a chiang lo ma se euro usd a chiang em em a kan lo en nga hai hetlai kan hmu hian kan entry point hai kan break to phei zuan kan bullish sa ma se kan bullish sa kan hmu hian hei kan bullish sa wang han bai ngot tai la he stop loss lai ve ra an da chuan stop loss a hi thavek dom mo chu mi chu liquidity kan share thiam a poimo nan ta chuan liquidity o video kha ka lo la bei mek a exam lai ka soyang khan exam lai te kan nei awangin hun duangin in siam ram har thina lo sa thiam sam sam mula liquidity video bi kha chu chuan kan hmong hian Friday a trade om enge kan en leng ai sell side liquidity kan ron la a chuan market aron displacement mo sell side khoi zong zong pon liquidity la se market displacement kan no e chuan higher probability ani hal chu chu hriat nge nge to chu chu hriat to liquidity ala ka market a liquidity lak lo lama market a displace chuan high probability setup chuan tuna hian kan hmu hian a pullback a market structure shift kan nei ta chuan order block kan nei ta hai bullish order block kan ti kha chuan down candle before big up candle ni hemi yang point a che thei ma se tiang nga consecutive form hi chuan am sa zo ka hian kan la mai ta chuan kan hmong hian Friday a pullback a New York open a trade na lutuk Friday ama Thursday headline trade poi kan soyang chuan order block chu hei order block ani nga tinge hei po hi bullish a ka ti bearish candle before big bullish kan ti hei nga tinge order block an ni ve lo kan ti chuan order block an ni thawa ma se order block a po high probabilities kha kan ngai tu le ngai order block a high probabilities order block chu liquidity ala zoin mo heta po kan hmunga liquidity ala zo chi a ale zong in a ron kal khala chumi chuan hemi order block hi high probabilities order block ani ti min en tir chumi te chu dek soi tang kan soyang an soi thu tuk lawang chuan tuna chuan euro usd ai kan net ti euro usd bi hi kan en le zo ya chuan euro usd bi chu kan hmong hian ta fair value gap kan nei ta daily fair value gap chuan chumi a chuan karma sa khan hei kan ri eka bullish last chumi in ka soyang khan hemi kan hmu hian hei karma sa ka video siamna zone khan ta ka bei sei dana kha chuan bullish scenario kha kala bei sei dxo ya han bearish scenario kan bei sei wa han chuan monday a hian break even trade kala a chuan ma se ka soyang khan i abak chu ka trade lo ma se ka thian te ho ka trade pui te ho chuan ta point trade lan oma chumi chu kan soi tho thoang kan ma sa ka video en chuan tlai der daily fair value gap kan ta chen heta hei break kan ne a hemi hai poi kan break bo a chuan ka video kha chuan kan hmong hian tlai fair value gap a hian aron pullback a 15 minute market structure shift form chuan kalongam ka ti ta chumi chu long kala a kan enanga kalong lak ti ha jong ka bai ti na ni whatever hei hin ta monday price pick te ta
higher lower high lower low kan nei chuan kan lower low kan lower high kan break chi hian I want enter mo where is market structure shift chuan market structure shift kan nei a chuan push chuan ta an si hian ta hian fair value gap le order block hemi order block hi china hanga ti kan soi le kan china khan liquidity la chi kha order block tha kan ti tu na hian hemi ka ti order block an che ti la ti chu kalau baya su tu ka fe po khami ha ka thiam lo ve de ne Monday Tuesday hi chu very choppy mo chuan hemi lo hian stop loss ka da a ta hian entry limit ka seta chumi chu heng ka entry te hi chu Instagram a hang ka share ve deuh zia thina ma se tuna chuan Instagram a kan share lu tuk to lo nga Telegram aw ma to va in Telegram ha in du chon lo join na chu ani deuh mai chuan ta hian stop loss hi hemi lo hi ka cover theng ra sia chan chu tlai mi hi ka duai relative equal lo lu tu wa chuan ka target chu he headline liquidity am hin ta kan hmung hian a chhawa Monday a ka target a hit lawa ma se ka entry a hian stop loss ka da break even ni loss lowin chu kar ma sa 100 ka lata chuan trade pahnih dang awma chu kan soi le zoi nga chuan forecast ang soi ang kha Monday an ta chuan kan hmung hian Monday a han trade kala Tuesday a bearish soi kan break le a heta sell side liquidity kan on la le ta chuan enge chu zon min ngai to dir kan ti chuan dollar a khan kan la bullish kan bearish scenario dollar a kan hmu kha bullish a in ha ka chu me chuan euro USD a po chu mi chu bearish scenario ron i thak ve le ta chi ani chuan heta hian a hma kan target kar ma sa le ka soi dei to hai po buy side liquidity kan hmu nga hai relative equal high relative hei heti anga azon anga om dxy mi ne ka soi tong khan ni china ka soi khan heti ang hi liquidity hi aron la thin ngati nge kan ti chuan institutional hawin order an nei doin hetar short thau khan an stop loss khan da dona khang stop loss kha buy order an don ta khang buy order zong a khan big institution ho khan sale an du ni chu majority retail trader so in stop loss kan da na khan aron enter du thin chumi chu not most of the time mo ma se news te he diang nga tinge tian week ani lo lamin na da popa ale join na kal le thin ti khadu chumi chu na soi fi bera chuan enge daily a hian thil pakhat mu chu du chawan ya kar ma sa an trade headline buy side liquidity chunga hian kan hmuang hian hei daily order block tho ni hemi pum hian ala lian tu chu ngati nge kan ti chuan order block chin a han ka trade lang na ha order block thale thalo in sathiam ha che ta break of structure kan ne ya order block hei daily order block hinga tinge strong order block ani na chan kan hmuang hian veilama kan en chuan liquidity hi haya po hian an da taila kan hmung hian liquidity lak na order block chu strong order block mo chu kan share ran tu chuan heta hian hei kan daily order block an ta chuan trade om kan soi thok ang trade na lutuk mai Thursday hian ama New York open a 15 minute kan enanga kan trade lak na heta china buy side liquidity kan soi zong kha aron la chi ta chumi a chuan what can we expect 15 minutes and later 5 minutes ani here clear market structure shift on ha kan hmung hian atira price hi a chho ngal vuta tro chuan ani lo join a ron display sa chumi chuan enge min shil kan ti chuan china mi yang thau sell side liquidity kha lower time frame a kan refine ani market structure shift kan ne chuan khungai kan in tarang kan ti kha chuan it depends more fair value gap le it depends fair value gap kan nei lawa fair value gap kan nei lawa chuan order block mu mai tur rom lawa chu tianga chuan in tar dan hi pakhat te kasiama kasiam ni loin
các hmu to dan tang ni kan hmu hian first week te hi lo en tau la first week hi kan hmu hian 50% vela ron fill ta chuan a chuk thla le ta hemi thakhi week lian deuh deuh kan hmui chuan week hi 50% vel hi ron fill thin ta chumi chu khoi tang nge enge proof backup tu mem engma om lo ma se ka trei to ta chumi a ka discover chu ni ta kum thum ve nuwa chuan heta pawh anga yang te in ta hian entry kan siam mai the kan duh chuan hemi hi kan thian nu ang lo mi omna chu ko sei longa hemi ha hi la cover thawa ngati hemi ha in cover kan ti chuan be safe mo chuan target chu 1:2 ah ta nice na lu tu oma New York Open ata kala ni zui hei 9 a.m. New York time chu Indian time ah chuan dar play chan ve ve le ni chu hemi timing chung chang poi ka soi fi thuk to a telegram ah han chu lo join nu la ta han chiang le zo join ka ron sayang chung ka lenge kan be sei thi kan soi thuk ang doi hun kan pang rei don kar le a kan be sei thei chu kan hmu hian ta liquidity kan swepa liquidity buy side liquidity zong zong kan la order block atang reaction kan hua om je chu ka be sei thei chu hemi sell side liquidity kan la kan be sei thei ni om je chu kar le lama chuan dollar apuli sangin euro USD bearish scenario kan la be sei thei ta chuan it depends mo intinia trader on in open don chu kan hmu lawa headline a kan order block nei hi aron in tek ar heta entry ron siam to chuan enge monday na ron ti kan en phodanga chuan trade te chu kan siam don chuan kan soi dong han telegram group a chuan ideas te chu kan in share se langa chuan kema chopon ka share lo ka traders ve dang tam tak community pa nga yang tak kan ka langa thave reng reng mo i kema soi chau ni lo in amani in idea te khati hau te kan soi hau nga in idea kha adik le dik lo trading a chuan om lawa outcome hi probabilities ve kan i wangin chuan risk manage tur ani hei heta ka break even te pawh for example kan account na tang 1% to 2% ba khi kan profit ma chu kan risk lo tur chu enge om je kan ti chuan cheng za account lo lei ta la i cheng za account na han cheng khat atanga cheng ni ba kha i profit ma chuan i risk tur ani lo chan chumi risk management te khang zong zong kha kan thiam chuan trading a chuan hlotlin chan sa sam mo chan chu engang pon trading a hian risk management kan thiam lo chuan gambling lutuk tai bakang kal chuan kan hre thiam anga strategy kan nei anga edge kan nei nga risk management kan nei chuan trading a chuan hlotlin na kong chu ni mai to bera psychology poimo le ta trade tak tak hian psychology hi poimo chuan chuan han soi me hi chu all sam thina mani bo in hre thiam thonga han predict vel mai ma se trade a han om tak taka psychology poimo je chuan trade te po hi trade trâu ziom lo ni tina kan trade ni tin kan trade tur tina ni lawa opportunity tha kan hui kan trade anga kan risk management kan hre chiang anga kan setup kan hre chiang anga chumi chu strategy kan build don strategy chi sang sang oma entry dan te kha chu personal choice no youtube pa te follow nu la sang kha strategy chi sang sang kha chu ka ron soi pe vel chong lawa chu ni da mai chan euro USD chu kan sai ang kha euro USD forex correlation en khazon in thetiam nga dxy kan bullish chuan euro USD GBP USD AUD USD chu kan bearish mo dxy kan bullish chuan DXY kan bullish chuan USD JPY te kan bullish khang ho ga chu nangma ni te point analysis te lo te ve chinula enge in hu da ning ti nge in be sei khang ha kan en don nia hauna telegram group ate khang song khan deuh mai poch